Politics leh thuthar thlirna episode 53 naah kan lo lawm leh vek a che u. India ram sana a June ni 22, Pathian ni zing lam dar hnih leh a chanve vel khan US indo thlawh theihna te chuan Iran ram nuclear siam chhuahna hmunpui pathum, Fordo hmunah te, Natanz hmunah te leh Isfahan hmunah te nasa takin bomb hmangin chet lak dan va nia. Chutah chuan heng US indo thlawh theihna te hianin Iran ram nuclear siam chhuahna hmunpui pathum te hi an bei nasa hle a. Tin, US lam hian he beihpui an thlakna hming atan hian Operation Midnight Hammer tih an phuah a ni. US President Donald Trump-a chuan US-in Iran an beih hnua thuthar lawkhawmtute hmaa a thusawiinaah US indo thlawh theihna leh lawng sipai ten beihpui an thlak chu hlawhtling takin an zo thei niin a sawi a. Iran Iran-in remna kawng an zawng lo a nih chuan a ai nasa zawka beih an la tawk thei niin a vo nghal bawk a ni. US-in Iran nuclear siam chhuahna hmun an beih dan kim chang hi US Secretary of Defence Pete Hegseth leh Chairman of Joint Chief of Staff General Dan Caine ten chanchin thar lawkhawmtu hna hmaah a sawifiahna an nei a. General Dan Caine-a'n a sawi dan chuan he beihpui an thlak hi fimkhur takin an ruahman a, US sorkar mi pawimawh tlem te chauhin a hun tur leh an beihpui thlak dan tur kim chang chu an hria niin an sawi a. US sorkar mi pawimawh chin tlem tein an hriat avangin sorkara mi pawimawh tam zawk pawhin he beihpui thlak dan tur kim chang hi an hre lo niin a sawi a. Iran beih nan hian US hian B-2 steel bomber indo thlawh theihna pasarih an hmang a, thlawh theihna pakhat zelah hian mi pahnih an chuang theuh a. Tin, US B-2 steel bomber te hian darkar 18 chuang US a Missouri atanga Iran an pan avang hian kawng lakah pawh vansangah thlawh theihna tui an thun zauh zauh a. Heng B-2 steel bomber te hian thlawhna tui alh thei an mamawh dawn avang hian anmahni vengtu tur thlawh theihna dang khatiang vansanga khawmual a tum lo a, tui alh thei inthun chawp tir thei ang chi khan an hnungah zuiin an vil reng bawk a ni. Tichuan zing dar hnih leh chanve vel khan Iran ram chhung an thlen hnuah fimkhur takin an thlawk a, an lo ruahman ang ngei khan an bitum tur theuh ten han insem fel hnu khan duh tawkin Iran nuclear siam chhuahna hmunpui pathum te chu an va bitum ta a. US sorkar thupuangtuten an sawi dan hian zing dar li leh minute sawm atanga zing dar li leh minute 35 chhungin US indo thlawh theihna te hian an tih tur ang an ruahman chu an ti zo hman vek a, him takin US ah an thlawk let leh vek niin an sawi a. US hian Iran an beihnaah hian ralthuam hlawm tak tak an hman zingah hian Precision Guided Weapon 75 leh lei chhung bawm tlang thei an tih mai, Bunker Booster emaw Massive Ordnance Penetrators an tih bawm te khang kha 14 an hmang a, chungte chu ih hemi lei chhung bawm tlang thei bawm an tih mai, Bunker Buster an tih te hian Fordo leh Natanz hmunah te ih nuclear siam chhuahna hmunpui te kha an bei ber a, tin hetiang lei chhung thuk tak thlenga bawm thei ralthuam hi US hian an neih that em avang hian Israel hian a hmain Iran te chu an lo bei fo tawh a kan hria a, amaherawhchu hetiang ralthuam hi an neih loh avangin US tanpuina hi an mamawh em em a, chu chu US hianin a rawn thawh chhuahpui ta a, tichuan US ina hetia bunker buster bomb an han hman takah hi chuan Iran nina nuclear siam chhuahna hmunpui an nei a te lei chhungril zawka khatiang ralthuam hlauhawm siam chhuahna hmuna an khawl pui te leh an hmanrua chi hrang hrang te kha a chhe nual tur a rin a ni a. Tichuan US puihna tel lo chuan Israel in a hmain Iran khemi nuclear siam chhuahna hmun te Israel hian lo bei tawh thin mahsela an tihchhiat kim theih loh avang khan US ina bunker buster bomb a rawn thawh hi chu thil hlawk tak US leh Israel tan chuan a ni dawn a ni. Tichuan US hian tun tumah hian Iran lei chhunga nuclear ralthuam a dah that te chu heng an bunker buster bomb an tih te hmang hian an zuk chhu chhe thei dawn nia rin a ni a. Amaherawh chu hetiang taka US ina hmalakna a neih lai hian an thil tihchhiat kim chang kha chu tun hunah hian la hriat theih ni lo niin chanchin thar thenkhatah chuan a lang bawk a. US hianin Fordow leh Natanz hmuna nuclear siam chhuahna te hi B-2 steel bomber hmangin an bei ber a. Isfahan lama nuclear siam chhuahna chu tui hnuai lawng atangin hemi tui hnuai lawng submarine an tih atang hian Tomahawk missile hmangin an kap ve thung a. Tichuan hmun thum an bei a, Fordow leh Natanz te chu indo thlawh theihna hlauhawm chi B-2 steel bomber hmangin an bei a. Isfahan lama nuclear siam chhuahna hmunpui ve thung chu tui hnuai atangin submarine atangin Tomahawk missile hmangin an kap ve thung a ni. Tun tuma US in Iran ram an va beihnaah hian US hian bunker buster bomb 14 an hmang kan tih tawh kha. Tin, Tomahawk missile hi 12 chuang an kap chhuak niin an sawi a. Tin, hemi B-2 Steel Bomber bakah hian anmahni vengtu leh khatiang ang a tuialh thei te vansangah pawh thun chawp tir thei tur ang chi indo thlawh theihna ten an hual vel vek avang hian tun tuma US ina Iran an va beihnaah hian indo thlawh theihna 25 kah thlawh chhuah tir an ni tiin sawi a ni bawk a ni. Tin, hemi Iran ina nuclear siam chhuahna hmun an neih te US in an va beih hi khawvel chanchin thar hrang hrangah te pawh a lo lang a, chung angah chuan ngaihdan hrang hrang te pawh a awm a. US hi he Iran leh Israel buainaah hian a inhnuk lut ve ta em ni tih zawhna chu US Vice President JD Vance-a chuanin hetiang ang hian a chhang a, Iran nena indo na puang an ni tihna a ni lo a, US chuan Iran-in nuclear ralthuam siam chhuah tumna an neih chu an va do mai, an va bei mai zawk niin a sawi a. Chuvang chuan he indona hian an tel ve niin a sawi duh lo a ni US Vice President hian. Tichuan, US in Iran an beih chungchangah hian chanchin thar lakhawmtute kawmtu United States Secretary of Defense Pete Hegseth-a chuanin US in Iran hi bei mahse inbiakna neih an in Iran in an duh chuan US chu engtik lai pawhin a inhawng reng niin a sawi bawk a. Pete Hegseth-a hianin a sawinaah chuan kan President Donald Trump-a khan Iran hnenah hian remna leh muanna kawng rawn zawng rawh u, US thu zawm rawh u tih a sawi fo thin a. Amaherawh chu Iran hian Trump pangenna te a duhsakna te kha an zawm duh lo avangin tun tuma US ina Iran an va beih pawh hi an cho chhuah, Iran ina an cho chhuah a ni tiin a rawn sawi a. President thusawi hi khawvel ram dang te pawn an ngaithla lo a nih chuan hetiang ang US hmalakna ang hi an la tawng ve thei zel a ni tih lo hre rawh se tiin Iran ram chungchang zawhna a chhanna a sawi a. Tin, Trump pahianin hetiang ang remna leh muanna zawnna kawngah hian theihtawpin a hma atang tawh khan Iran hi a dawr reng a, amaherawhchu Iran hianin US duhdan an rawn tihhlawhtlin loh avangin he US indo thlawh theihna tena an rama nuclear ralthuam siam chhuahna hmun an va beih hi an phu reng a ni tiin a rawn sawi chhuak a. Tichuan Pete Hegseth-a hi US Defence Secretary a nih kan ti tawh kha, ani hian US in Iran a beihnaah hian US chuan an thurualpui ber chu Israel a ni a, he beihpui an thlakna pawh hian tha takin Israel leh US te hi an thawk dun a ni tiin a sawi bawk a ni. US Joint Chief of Staff Air Force an tih General Dan Caine-a chuanin an ram indo thlawh theihna ten Iran nuclear siam chhuahna an va beihnaah hian an thil tihchhiat nasat zawng hi a kim changin tunah hian a la hriat theih meuh lo a, tuna an hriat theih mai chenah chuan heng hmun pathuma nuclear siam chhuahna hmun pui an va beih te hi a chhe hneh hle tih kan hria a, a kim chang hre tur chuan zir chian ve te la ngai dawn a, hun a la duh deuh dawn niin a sawi a. Tin, heta a sawinaah hian US indo thlawh theihna ten Iran ram chhung an va thlawh luh a, ih khatiang ang beihpui an thlaknaah khan lo kah let emaw lo beihna engmah an tawh loh thu a sawi a, chuvang chuan US indo thlawh theihna khalhtute leh an sipaite kha a chhuan hle thu a sawi bawk a ni. Tichuan, Iran rama an hotu pa ber, Supreme Leader an tih, Ayatollah Ali Khamenei chuanin US in an ram an rawn bei chu a dem thu sawiin, America chuan pawikhawihna nasa zawk leh thil tihchhiat nasa zawk tun hma la thleng ngai lo an hmachhawn a tul ngei dawn niin a rawn vo let ve leh bawk a. Tichuan, Iran rama an President Masoud Pezeshkian-a chuan US in an ram nuclear siamchhuahna te a rawn bei chu Israel in Iran a beihnaah hian US chu a hnung lama a mawhphurtu a ni tih a rawn nem nghetin a rawn lai lang ta tiin a rawn sawi ve leh bawk a. Tichuan, Iran Foreign Minister Abbas Araghchi-a pawhin US in Iran a bei chu a dem thu a sawi a, US thil tih chu pawikhawihna lian tak a ni a, a sawhkhawk pawh a na viau ang, a ti a. Hengah hian United Nation member ram zawng zawng te pawhin US in khawvel dan international law a bawhchhiat avang hian he thil thlengah hian khawvel ram dang khami UN a member ram zawng zawng te pawh lo in ralring vek turin a duh thu a sawi chhuak bawk a ni. Tichuan, Russia lam pawhin, Russia sorkar pawhin US in Iran ram an beih chu nasa taka an dem thu an rawn sawi chhuak ve a. Amaherawhchu Iran ram nena an thawhhona kawngah chuan Iran Foreign Minister Abbas Araghchi hian Russia President Vladimir Putin a hmu turin Moscow a pan tur thu a sawi bawk a. June ni 22 Pathianni hian hemi Iran Foreign Minister Abbas Araghchi hi Moscow a thleng tu em tih chu a la hriat theih lo a. Iran Foreign Minister hianin Russia chu Iran nena inthian tha tak an nih avangin kawng engkim an inrawn dun thin a, chuvangin tun tuma US in Iran a beih chungchang pawh hi Russia President Vladimir Putin nena sawi dun a ngaih avangin Moscow a pan dawn niin a sawi ta a ni. Tichuan a pahnihnaah chuan Iran ram hian United Nations Security Council thutkhawm hmanhmawh ko tura a ngen avangin June ni 22 Pathianni hian khawthlang ram sana ah Pathianni a nia India ram lam sana chuan thawhtanni zing te pawh a lo ni tawh ang chungah chuan US eng nge ni United Nations Security Council chuan hemi US in Iran a beih chungchangah hian thutkhawm hmanhmawh an nei dawn niin chanchin thar hrang hrangah te a lo lang a ni. Pathumna chuan German Chancellor Friedrich Merz-a chuan Iran chu US leh Israel te nena remna kawnga inbiakna kawng zawng thuai turin a duh thu a sawi chhuak a. Iran ram chanchin chu an tanrualpui European Union member te nen uluk takin an lo thlir ve reng a, remna kawng awm sela a bikin Iran chuan US leh Israel te nena inbiakna neia remna kawng an zawh vat loh chuan pawi nasa zawk te a thleng thei dawn niin a ngai bawk a ni. Tin, hetih rual hianin China pawhin hemi US ina Iran an va bei hi an dem thu an sawi a. China lam pawh hian international law an tia khawvel ina hetia dan an zamah hian mi ram an va beih thut thut hi an dem awm thin a. Chuvang chuan China pawh hian US hianin international law an bawhchhia chuvang chuan he inbeihna hi an dem thu an sawi a. Amaherawhchu China chuan he buainaah hian tel ve emaw tan zawk emaw an nei lo thu an sawi ve thung bawk a ni. A palina chuan US in Iran nuclear ralthuam siam chhuahna hmun te an beih zawh hnu hian Israel leh Iran te hi an la inbeih chhunzawm zel ta fo a ni. Tichuan June ni 22 Pathianni khan Iran ram chhim thlang lama awm Bushehr khawpuiah bomb puk ring tak hriat a ni a, hei hi Israel sipai ten he bomb hi an rawn thlak tih a sawi a ni a. He khawpuiah hian Iran hian nuclear siam chhuahna hmunpui a nei a, tun dinhmunah chuan He he Bushehr khawpuia nuclear siamchhuahna hmunpui chauh hi Iran ina nuclear siamchhuahna hmunpui a nei a, hnathawk thei la awm chhun a nih rih a ni. Tichuan, helai hmunah hian bomb a puh nasat avangin he Bushehr khawpuia nuclear siamchhuahna hmun hi a him em him lo em tih chu la finfiah hleih thei a ni lo a. Amaherawhchu chanchin thar thenkhatah chuan Israel tena bomb an va thlaknaah hian Bushehr hmuna nuclear siamchhuahna hmunpui chu a khawih chhe tel lo nia sawi pawl te pawh an awm ve leh bawk a ni. Tichuan, Iran ram Yachts khawpuia sipai hmunpui pahnihte pawh Israel sipaite hian an bei bawk a. Israel sipai thupuangtu Efi Defrin-a chuan, Israel chuan Iran ramah hmalakna tur tam tak an la nei zel niin a sawi a. US-in Iran an beihna pawh uluk takin an zir chiang ve mek a. US leh Israel te hian inlungrual leh tangrual tha takin Iran ram hi an bei a, chuvang chuan he US ina Iran rama beihpui an thlak hnua Israel sorkar hmalakna tur hrang hrang te hi thui tak kawng zawh tur an la nei a, hmalakna tur Iran ram va beih lehna tur ruahmanna thui tak an nei tawh sa a, chuvang chuan an hmalakna tur kimchang erawh chu a sawi duh chuang lo nangin Israel sorkar hi chuan chawlhsan emaw khatiang ang Iran beih tawp erawh chu a tum hnai dawn lo ni te pawhin he Israel sipai thupuangtu thusawi atang hi chuan a ngaih theih bawk a ni. Tichuan, Iran ram khawpui hrang hrang te pawh hetiang angah hian a him lo chho ta viau zel a. Iran ram khawpui hrang hranga mipui ten thingtlang lam zawk te leh hmun him zawk nia an ngaih te panna insasenga an tum avangin Iran ramah hian mipui te an chi aiin Harsatna hrang hrang te pawh a thleng chho nia sawi a ni a. Hetiang a nih mek lai hian Iran lam pawh hian Israel hi an beih chhunzawm ve zel tho a. Kan sawi tawh ang khan Iran ramin US ina an beihna ka mi an tawh zawh hnu lawk darkar khat an ral hnu vel khan Israel hian beih chhunzawm ve leh mai bawk a. Chuvang chuan drone bomb an kap chhuak a. Israel lam thupuangtuten an sawi dan chuan Iran ina drone bomb 30 an rawn kah chhuah te chu June ni 22 Pathianni zing khan an lo kap thla niin an sawi a. Iran hian June ni 22 Pathianni zingah khan drone bomb mai bakah hian missile hmangin Israel te hi an bei a, missile 27 chuang an rawn kap chhuak a. Tel Aviv khawpuia mihring chenna hmun te leh hemi a khawpawn deuh Nes Ziona khuaah te chuan inhliam tuar mi 86 an awm a. Tel Aviv khawpuia hemi mihring chenna in te pawh Iran lam missile rawn kah chhuah hian a khawih chhiat nasat avangin hemi rikrum thila hnathawktu chhanchhuahna hna thawktute pawh an buai hle a, tin mihring chenna building te pawh chhe nasa hle bawk a ni. Tin, Haifa khawpuiah pawh Iran missile rawn kah chhuah hi Israel khami. Sipai tena an ralthuam missile an lo kahthlakna hrin khan a kahthlak hmai avang khan pawikhawihna nasa tak a thleng a, chu chu hemi Haifa khawpuiah pawh hian mi pathum ten hliam an tuar bawk a ni. Tichuan a pangana chuan Iran chuan June 22 Pathianni zing khan Israel ram enthlatu pawl Mossad te lo tanpui thintu nia an hriat Majid Mosayebi chu an khaihlum a, hemi Majid Mosayebi a an khaihlum Taka hi amah chauh hi hemi Israel ram enthlatu te puitu nia an ngaih hi ni lo a, a rual hian mi pahnih dang man an nei a, ni pahnih hi tunah hian an khaihlum ve dawn em tih chu la hriat lo a, amaherawh chu hemi a pawikhawihtu nia an rinhlelh number one a ning chu hei hi Iran sorkar chuanin Pathianni zing June ni 22 khan an khaihlum hmiah mai a ni. Atomic Energy Organization of Iran thupuangtu Behrouz Kamalvandi chuan Iran ram hian US leh Israel-in an ram nuclear siamchhuahna hmunpuite an rawn bei thin a, Iran ram hianin chutiang beihna chu a lo tawk fo tawh thin a, tun tuma Israel leh US-ina an beih mai bakah hian tun hma pawn heng an nuclear siamchhuahna hmunpuite hian beih a lo tawk tawh thin a, mahse Iran ram hian thiamna rel tak leh thuruk a neih that avangin Lei hnuaia nuclear siamchhuahna hmunpuite chu tun thlengin a la him niin a sawi a. US leh Israel te hian theih pawtawpin rawn bei mah sela, Iran ram thiamna ril tak avang hian heng an nuclear thuhruk te hi an rawn ti chhe tak tak thei chuang lo niin a sawi ve tlat bawk a ni. US beihpui thlak avangin nuclear siamchhuahna hmunpui pathum bul vela mite tan engmah thil hlauhawm a awm phah lo niin Iran ram mithiamte chuan an sawi a. Heng nuclear siamchhuahna hmun pui pathum US in a va beih tak bul hnaia chengte tan khami nuclear ralthuam a maw nuclear siamchhuahna avanga radiation leak an tih te kha a hlauhawm chuang lo ni tiin an rawn sawi ve thung a. Tin, International Atomic Energy Agency an tih te pawh hian Tun tumah hianin hemi US in a nuclear siamchhuahna hmunpui pathum Iran rama mite a va kah chhiat takah hian khatiang nuclear radiation leak an tih ang chi kha a hlawm em hlawm lo em tih chu zirchiahna thuk tak nei lo mahsela tun dinhmunah chuan radiation leak chu a la awm rih lo ni te pawhin an sawi ve leh mek bawk a ni. A paruknaah chuanin India Prime Minister Narendra Modi pawhin he US in a Iran an beih chungchangah hian Iran ram President Masoud Pezeshkian-a chu biak hlat naiin a bia a, he an inbiaknaah hian Prime Minister Modi-a hian Iran President hnenah hian remna leh muanna awm theih nana hma la thuai turin a ngen a, tun hnaia Iran ramin buaina an tawh chungchang te an sawi dun a, he Iran President Masoud Pezeshkian-a hian khami US-ina Iran ram nuclear siamchhuahna hmun thum a rawn beih chungchanga a lo hmuh dan te leh Iran ramina i an lo in chhan letna ang chi te leh an ngaihdan ang chi te kha President Prime Minister oh sorry Prime Minister Modi hi a lo hrilh bawk a. Tin Prime Minister Modi hianin hetiang ang eh buaina Iran in a tawh mek naah hian Iran ram chhunga hnathawk a awm te India mi leh sa tam tak an awm avangin hetiang ang hunah hian eh an ram India ram mi leh sa te him taka India ram an lo let theihna tura lo ngaihvena hma lakpui turin Iran President Masoud Pezeshkian-a hi a ngen a. Tin, tun tumah hianin Modi hian lawmthu a hrilh bawk a, a chhan chu he Iran-in buaina nasa tak an tawh lai hian India mi engemaw zat chu hemi Iran ram atang hian India ramah an rawn haw theih tawh a, chungte avang chuan Prime Minister Narendra Modi hian Iran President hnenah hian lawmthu te pawh a hrilh a. June ni 22 Pathianni thleng khan Iran rama awm India mi 30 311 te chu New Delhi thlawh theihna tum hmunah him takin an rawn thleng a. Tun tuma Iran in buaina tawh avang hianin India mi 1128 te chu Iran ram atangin India an rawn let tawh a. Tichuan naktuk lamah te pawh India mi Iran rama awm te rawn kir tur tam tak an awm a. Chuvang chuan India rama Ministry of External Affairs te chuanin hemi Iran rama awm te India rama haw duh an awm chuanin Indian Embassy te rawn dawr a rawn pe pawp turin hriattirna te an chhuah a. Chuvang chuan India sorkar pawh hian Iran rama an mi leh sa awm te him taka India ram an lo haw theihna turin kawng hrang hrangin hmalakna te pawh an nei a ni tih kha kan han sawi tel ni sela. Tikhan tun tum atan chuanin kan chanchin thar thlir zauna kan han ti tawp leh dawn ang a. Ni kan chanchin thar thlir zauna episode 50 pahnihna kan rawn siam lai khan i US ina hemi Iran ram a bawm ve dawn em i eng nge ni Iran ram. An va pan dawn em dawn lo em tih chungchang kha kan rawn sawi a, ih min lo hriatpui tura kan duh chu chanchin thar hi darkar khat danah darkar hnih danah khawvelah hian thil a inthlak danglam thut thut reng a, chuvang chuan comment thenkhatah in chanchin thar hi rintlak loh hemi video in lo ngaihthlak eng nge ni in rawn sawiah hianin US te chuan ih Iran rama bomb daih tawh alawm in lo ti a, ih mi tam zawk ten an achang in lo hre lo maithei a, tam zawk chuan in hre tho maithei a chuvang chuan kan video kan upload hun hi min lo thlirpui thin turin ih kan ngen chauh a, ih khami rawn sawitu te pawh kha kan dem hran chuang lo chauh a, he video kan buatsaih a kan upload lai hi chuan ih eng nge ni thil tuna thil thleng mek kha kan rawn buatsaih thin a, a dawt leh kan upload hnua thil thleng kha chu Ih keini tan rawn nge ni tih ngaihna awm tawh chuang lo a, chuvang chuan kan upload hun kha ih youtube video hnuaiah khan inziak thin a nia, video upload hun kha chu chu min lo thlirpui thin turin kan sawi a, US in ih he Iran buainaah hian tel ve tum em tih chungchang kan video upload hun hun bera kan rawn sawi mek lai khan leh khami indo thlawh theihna B-2 steel bomber ten Guam thliar kar an pan kan tih lai khan Ih, in lo ngaihthlak kha chuan kan upload atanga darkar li te darkar nga te lo ral chuan an lo bawm daih tawh reng a ni. Kha kha ih kan upload hun kha min lo hriatthiam pui thin turin kan ngen chauh a. Tichuan ih a dawt leh zelah chanchin thar in khami a rawn eng nge ni rawn chhunzawmna te awm zel chuan kan dam a, hun remchang kan neih chuan kan rawn chhunzawm zel dawn a. Min dem mai loin in chanchin thar i rintlak loh te in lo ti leh ringawt thin a. Kan buatsaih lai kha chuan a rintlak a, amaherawh chu darkar hnih khat lek chungin thil a danglam thei a ni tih kha ih kan rawn sawi fia ve leh hrim hrim ni sela, eng pawh chu ni sela ih in rawn sawi te pawh ih kan haw chuang lo a, amaherawh chu sawi fiahna kha kan rawn sawi ni mai a, kan tan in hlu em em a, thahnem min ngaihpui a ni tih kan hria a, chuvang chuan in zavai chungah lawmthu kan sawi a, chibai kan buk thar leh cheu ni e, kan duh tawk leh phawt ang.